tini swanen nga thatu zong te in zawa in tuk chwa nuam vek ule tukina chuan Pathian Zilhna chu Hremna Nilo ti kan nga thla hole donani thunun na chu tuar sham ro u fa te chunga ti angin Pathianin in chunga ati ani hi hebrai bung som pani chang sari Zilhna le Hremna chu andang lamna ishe thiamem Hremna chu hun kal to thilawanga tuarna ani a Zilhau na ero chu malam hun atana in shwal na ani in Zilhna chu in thunun na ani a in Hremna ne na in anglo thil chalo engemo athlen changin Pathian chuan min shem emo ti chang kan neya ani na taka chuan Pathian chuan min Zilhau ani thung si a chu engtin nge kan hriat theyang Pathian chuan a fa te a shem ngai lova ISUA chuan swal zong man chu a pek tlak zo vek to wangani I thil lo ti swal to zong le ti swal zel tur man chu pek tlak ani to a Pathian chuan iswal na awangin a shem lo che a Zilhau chin zok che ani a Zilhau na che chu a hmangai na lantir na ani a chan po kong dik lo lam I zo reng a phal lo wangani Pathianin min Zilhna kong pakhat chu nat na ani a hebrai bung som pani changria ta changa chang som chuan hetiang hian a soya fa tenan hlo chin pa thunun na chu in hlo ve lo chuan fatak nilovin son in nianga sin min thunun tu pa kan nei chewa kan za em si a kan nun na turin tharau lama pa thunun na hnuaya kan kun le zwal turani don lom ni kan pa ten cha anti angin relote chumin thunun chin ngei taka ani ero chuan athiang hlimna kan chan ve theinan kan thatna turin min thunun zok chinani ti in Pathian chuan a fa te ni lo chu a Zilhau ngai lo keipo pa ni ma ila mi fa te ka Zilhau ngai lova ka fa te chu ka thunun chin ngei mai an thatna turin ka che a chan chu Pathian zui hlim om zia le athu oi ni hlo thlak zia chu tem ve se ka du ani Pathian po in chu tiang tho chuan a du che a fa ini tak zeta ama zui tura thutluk na isiamani ngai chuan ISUA zui ti om zia chu inuna Pathian Zilhna I ton changin Pathian thataka lo tho pui chu ani a chan chu a hmangai wang che ani a shem du che wang ni lovin Pathianin a Zilhau che chuan I chunga a thin rim wang ani lova a hmangai em wang zok che ani Bible chuan hetiang hian a soya thunun na chu tuar sham ro u fa te chunga ti angin Pathianin in chunga ati ani hi ti in hebrai bung som pani chang saria lo soyani Pathian Zilhau na chu I thatna turani a natna ne na a local ani po in hei hi lo shethia mangche ngai thatu zong te kan thungai thak telal pan kan zatan malmin som sak cheu ro se amen Mangai vangin thorim